Pu Joseph Pu Joseph enge kan dah dawn? Chuanin englo hi a lukham Kan dah nghal dawn mi nih chuan. Constance Sangbawi, Mualthuam a mi han thlah leh ho kha lo tlangval ve a awm. Ka han thlah leh kawng lo. A mipa chu nge chuang thei che? Nimin maia damdawiin a lut vawiinah chuan chatuan ram min pan san ta a ni reng a, kan nunna ber thawng zia te, tin kan nunna chunga thu kan neih loh em em zia te hi a chiang hle in ka hria a. Kei hi helai Fundamental Baptist Kohhranah upa ka ni a, kar hmasa lawk te khan an inah beirual kan nei a, Pathian thu kan zir ho a, tha takin a ngaithla a, a nun erawh chu heng a natna khirh tak te hian a taksa erawh chu a lo fan tawh a nia nge nun chu nguai viau va, chutiang chuan han nat teh han sawi em em a ke a hnaivai pawhin a hriat loh a ni a, vawiina tuna hetia kal mai pawh hian thenawm hnaivai leh chhung leh khat te pawh. a bar a thaih hle ang tih ka ring a. Engpawh ni sela mihring hian kan hma lam hun kan hriat loh zia te, kan nunna chunga thu kan nei loh zia te hi a lang chiang hle in ka hria. Tiang hian a Pavalai tlangval chak vanglai tha chho an ni a. Mizoram tan inkhelhna kawngah te mi tangkai, chhungkaw tan tangkai, keini kohhran te tan pawha tangkai hnatlan nikhua taima, fiam thu thiam, fiam thu duh, tawng tam si lo, mi huat thu sawi lo, thawk ngawr ngawr chi a ni a. A mimal tak pawhin ka ui hle mai a. Kohhran tan pawh channa nasa tak niin ka hria. Laia chhung leh khat leh Kanan khawtlang tan pawh inkhela Kanan hming leh Mizoram hming te an lo tih that tawhna zawnah ram ang pawha channa nasa tak niin ka hria. Zainah hian a pawi tih mai bak hi thil han sawi thiam theih a ni lo a, han in hnem hleih theih pawh a ni lo a, kan nih tur ang hi kan ni a. Bible hian mi zawng zawng kan la thi vek dawn a ni, a ti a. Samuel-ah min hrilh a, Tuisik pawhnu ru leh theih tawh loh ang hi kan la ni dawn a ni, tiin Bible-in mihring nunna min lo hrilh sak a. Tin, kan dam chhung ni te hi lo bet par ang a ni a. Zingah chuan a lo vul a, lo par a tlai lam a, a vuai leh mai thin ang hi mihring nunna chu ni e tiin kan nunna hi chi hrang hrangin min hrilh fiah sak a. A chang chuan chhum rei lo te lo lang a ral leh mai thin ang hi a ni te min tihsak a ni. Chutianga Bible definition Atanga kan nun erawh hi chu kan en thiam lo a, rei tak dam tur emaw kan intia, chatuan daih tur emaw te kan intia, kan inthiar khawm a, kan nunna chunga thu kan neih loh zia te engmah vawiinniah hian kan hriat loh zia a lang chiang hle in ka hria. Chuvangin Pathian thuina Mihring nun min hrilhfiah sakna zawnah hian Pathian thu min hrilhfiah sak dan hi kan nun hian Amen sela tlemin thihna hi a zang hret awm e a ti a ni. Chuvang chuan Zainah pawh hian kal hmasa an awm anga kal hnuhnung an awm anga hian kan inkal chhawk dawn a ni. Hian an liam anga an liam zel anga kan liam ni lo awm ve ang. Pawh ni se, vawinia midang sun mek te, midang tuarpui mek te pawhin mi min tuarpui ni te a lo la thleng ve leh dawn. Keimahni ngei pawh hi min la vui liam ve. Chutih hunah chuan kan nun hi a inbuatsaih em? Englai pawh kan nun hi Pathian tawk turin a inpeih em tih te hi zainah he thihna avang hian kan nun hi exam theuh ila thain ka hria. Tlangval chak vang lai pawh tiang an boral a nih chuan a upa lam tawh phei hi chuan kan hnaih hret lehzual lo maw aw. Khawvelah hian sual a tam a, kan do zawh loh thil, kan nun kan ven zawh lo vanga kan nunna a tawp hna phah chhan te pawh thil awm thei a ni. Pawhnise thihnaah hian a vang te a chhan te dap zung zung mai te hi a awl khawp a, he hun atan hian Pathianin hei hi kan chhungkaw tana kan hun ruat a ni tih te hi awi thiam ila thihna dawr hi a awl hret awm e. Le chungte chu kan sawi lang duh a, Pathian hnenah inkawl tirin tawngtaina tawite kan hmangaih tawngtai. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Mihring nunna chu chhum rei lo te lo lang a ral leh mai ang hi a ni tih leh zingah pangpar mawi tak a lo par a, lo leh vel lo par chhuak a, tlai lamah chuan an buai leh mai thin a, an ral leh mai thin ang hi in nunna chu a ni e tiin min hrilh leh sak a. Mi zawng zawng vawikhat piang hian vawikhat thihna kan tawng theuh dawn. Chu thihna kan chan hun erawh in ang lo a hei kan inpui lian hle a ni. Lalpa kan Pathian duh taksa inah kan unaupa, kan nau, kan fapa hei te zawk a chuan he khawvel min chhuahsan ta a. Lalpa kan Pathian duh tak an ni ang chak tha pawhin mual an liam chuan keini pawh hi engtik nia maw hetianga kan awm ve ni a la awm dawn avangin leh chutiang te chu kan hma a awm ve avangin keimahni nun theuhah Zirtirna min pe se kan duh em em a. Thihna hi a zawnah lungawina a awm lo a. Lalpa kan Pathian duh tak dam se, chhungte enkawltu ah, chhungte tihlimtu ah, khawtlang tinuamtu ah, kohhran tihlimtu ah te tang se kan duh em em lai. Sualin kan nun pumpui leh ngaihtuahna te ei zo a, Lalpa kan Pathian duh tak kan dam hun tur a ruat pawh nang pha lo khawpin he kan nun hi kan tihchhia a ni. Chutiang harsatna te chu ama mimal nun kawngah tawk mah se, Lalpa thlarau lam nun erawh nangma kut a ni a, nangma thu a ni a. Lalpa kan Pathian duh tak nangin he thihna avanga Lungngai kun mittui tla tap zawng zawng te mittui tlakna nangin hruk fai sak la. He thihna atang erawh chuan kan nun theuh inzir hat turin nangin min pui theuh la kan duh tak meuh a ni. Zaina helaia tlawm ngai pawl te, chhungkhat laina te, thenawm khawveng ten a ruang dai kan kil ang, kan zaipui ang. Chu bakin kan hnem thiam lo. Lalpa kan Pathian duh tak i hming rawn in chawi mawi la, i fak la kan sak te, Pathian thu kan ngaihthlak tur te hmangin kan zavai hian min pawl la kan duh e. Thihna avangin zan khua rei dawn, nangin thlarauin min uap la, zalen taka helai hmunah Nangmah chawimawia a awm theihna turin i hnenah kan rawn dil a ni. Keimahni theuh leh kan hun i Fapa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn inkohtir e. Amen. Zawka lak hrelh zual a zanin a vel an sawm lai khan an dawn a sawm a zanah tlaivar rawn pui a naktuk ah thlalak veng thlan mual ah vui lian tur a ni. Hian ruang 14 vel in chhuak ve tawh dawn chutiang chuan chu kan tawng ta a. Chungah chuan khawtlang nu leh pa uaim e thalai zawng zawng te kan chung an that zia te ka ngaihtuah hian ka lawm em em a. Keimah tak hi chu a han sawi phawng mai a, hmalai lianpui nuam hi ka ti vak lo a ni. An thahnem lo avangin a hrehawm hi ka ti khawp mai. Amah chung zawng zawng pawh chu min theihnghilh sak a awmin tiang hian min tuam lawm chho zel te a lo kan ti khawp mai a. Tiang te hi kan la tawk chho dawn a nia, engtin tak hian nge maw helaia pachal chan chan kan awm ve ta si a, khawtlangah hian thu te pawhin kan han sawi ve maw tih te kan ngaihtuahna hian ka dawn thin a, a rawn chuan ka rum ve vawng vawng thin a ni. Pawh ni se ziak thual chiang lo a tih hian kan hnih thum ve a lah hian colony ang deuh hian kan awm ve a. Colony a awm te pawh hi a tha khawp mai a, amaherawh chu sual ina min rawn luh khum hian a hahthlak khawp mai a, kan rin phak bak hian a harsa a. Kan thalai te pawh tumah min duh dan ni bik lo, keini pawh kan duh dan ni bik lo. Kan zawh loh leh kan cho loh thil a lo kal lo mai si a. Ka bang e tih ngawt thei ni tawh hek lo le. A tawn ang angin kan tawh chho dawn chu a ni leh ta reng mai a. Rilruin ar bo a zawng nasa thin hle mai a, ngaihtuahna ka sawi tawh khan khawtlanga kan thahnem ngaih loh kan thahnem ngaihna tet zia te ka ngaihtuah hian Ka rilru hi a na ngawih ngawih thin a, engtin keinin a han tih ve vak hlei thei a ni tawh bawk lo va, engpawh ni se in lainat ka te kan chungah la lawm duan tir a, tilai damdawiin a hun chep tak a min hria tih pawh ka hriat lo te, a then te phei chuan thingpui nen a hmel te nen te min rawn khai sak a, zaninah te pawh khan. A lawmawm ka ti khawp mai, ka rilru a lawm khawp mai. Pawh ni se, ka ngaihtuahna hi chuan kan thei emaw thei lo emaw ka dan veng hi chu nuam in siam ang u tih hi ka rilru a tel a nuam thei mai a. Tunlai boruak eng emaw lo leng vel te pawh hi Mimal intihnak lutuk te hi a tul lo khawp mai hian ka hria a, tha taka indawm tlana khawvela kan dam chhung hi a rei lo. Hei an mite pawh ti hian tlangval ding an thiam a ni mai a, thing dam chhung hun chu kum 70 vel a ni dawn a, chuvang vel a piah lam kha thui taka kal thei chuang lo a. Chungah chuan kan nun chhung te kan hman thiam bawk a ni maw thu leh tih te ka ngaihtuah a. Chungah chuan YMA nula leh tlangval khawtlang nu leh pa association hrang hrang kan han veng a chheh te in mi hriatthiamna ka lawm em em a zanin chu Eng emaw deuhin ka sawi kha a ngaithiam kan lo kan awm a nih pawn min lo ngaithiam lo mai sia ka rilru hi i a hreawm ve khawp mai a. Mahni engmah ni si lo in ti mai thei mahse kan nghak ang tawk tawk a kan vang lai te chuan kan ri ve tak thin kha a ni a. Chuvang chuan pawh ni se. Lalpan kan tawrh tur ka tana a tawk min pe a ni mai a, chungah chuan kan zo maw zo lo maw kan han bawk sawp ve rap rap ang a, dinchhuah hun te chuan a awm ve mai tur a ngai ila. Ka sawi tawh khan chhiat hi kan tawk nasa ang reng khawp mai a, tawh tawh chhiat tawh chungchangah hian a awm hlei thei lo a. A ngai reng hian a nat hian a rawn na a, a rilru hi a rawn thei mar mai a. Chungah te pawh chuan mi tawngtai pui te pawh kan nei reng e, a tul khawpin ka hria. Khawtlang han tih hah te hi a inthlahrun awm a, a dik takin chhiat han tawh ngawt te phei chu han ngaihtuah chian hian zah te pawh hi a zah thlak deuh a, a hreawm khawp mai. Chungah chuan. Khawtlang thatna te kan kan zawng a lawm a hei veng hrang hrang atang te pawn an lo kal a lawmawm khawp mai engpawh ni se Lalpan mi a awmpui anga fel takin kan inthlah liam tur a ngai ila keimahni chhungkua chungchhin mai hi enge ni a fel lo deuh pawh ni lo engemaw tak hi chu kan inhmangaih Khawp mai a in ka hria a, i lehlam takah chuan chu chu ka lawm ve na chu a ni a, kan thatna tur te sawi tur a awm tam lo viau mai a, amaherawh chu naupang ho te pawh hi an ngai tlang a, thil hi tiang u hial tih hi chuan harsa a ni ang khawp lo a, chulai mualah chuan chang pawh hei khawbo te kan nei ve ve tawh a. Kan ngaihdan te pawh lo ni lo maithei a, inchen lo maithei. Amaherawh chu kan ngaihdan an tawk pui tih zel avang hian lo a lawm awm ka ti thin a, a lawm em em a ni. Chuvang chuan hei zat tunah erawh chu ka pawh nghal mai a, chuvang kan lawm em em a. Amah hi an hmasa harsa leh mahni khan lungchip nih hi che kai la la a, a bei na khawp mai kha ta tak ta tak a chak lo chu a nia. Ruby lung pathum te khu a tel thla a tikhan a kawng te a rawn la ta a, chungah chuan a kawng tum kha nia a ti a, mahse a ti tak deuh ta riau mai a, a ban a ban a tin thasui nei mi deuh hian lo ni bawk a, a tih chuan ti vak mai chi hi nia hmuh thiam lem lo, chu te tang chuan a hnathawh kawnga ka ngaihtuah chuan. Lei a tawm khawp mai a, lei hi kan nia, mi hausa chhungkua pawh kan ni lo a, kan hmasa ve dawn dawn a ni a, chuvang chuan in mi khawngaihna ah lawm thusawi pahin chu kan dinhmun te chu kan sawi zauh a ni chu. In mang lo kan tam zawk a ni. Ka sawi thin, keimahni hriselna, health care, hi kan ngai pawimawh tur a ni. Kan hriselna kan ngai pawimawh anga kan dam hun chu kan dam ve leh ve loh chu kan thu ni lo, Pathian thu thu a nia a ni. Chutih rual erawh chuan hriselna kan ngai pawimawh tur a ni. He vawinia hianin teh zawkah hun lo takin kan sun a, a uiawm em em a. Kan veng chhung kan an chang ni loin Mizoram tan Aizawl tanin tawrhna nasa tak a ni. Chutih rual erawh chuan keini pawn ka sawi ang khan ih kan tih tur te, kan tih loh tur te kan hre tur a ni. Kan ei leh in te, kan nungchang te kan fimkhur anga dam reng kan thei lo chung chung chu Pathian thu lo chuan kan dam reng thei lo. Nimahsela keimahnin kan hriselna kan ngaih pawimawh hian kan dam hun chhung hi life expectancy hi keimahni dam rei zawng hi keimahni kutah a innghat hle a ni kha kan hre dawn a ni. Bible ah pawh kum sawm mihring dam chen chu kum 70 a ni a, chakna avang kum 80 pawh pawh a ni thei a ti a ni. Chuvang chuan kan hriselna kan ngai pawimawh ang a, hmabak tam tak kan nei a ni. Keimahni mawhphurhna theuh, keimahni mimalah te, chhungkua te, khawtlangah te, ram leh hnam tan mawhphurhna theuh kan nei a ni. Khatiang atan kan invawng ve tur a ni. Kan thei ang tawkin Kanan ram hruai mek kan hriat takin ni 16, October ni 16 hi Rising Day a ni a. Rising Day hi Pathian ni a ni a, Rising Day ni tak hian program kan nei thei dawn lo a ni. Chutah chuan ni 16 ah kan lawm thei lo vang ni 15 tunah chuan kan program kan tentative ah chuan ni 15 zing karah hun hman kan tum a. Chutah te pawh chuan member te a thei ang ang kan kal ang a, nakum 2023 hi Golden Jubilee kan lawm dawn a ni. Chutah pawh chuanin helai awm te hian a china ka sawi tawng khan kan taksa te kan vawng tha ang. Mimal tin ten park lak kan nei vek, khawtlang tan, ram leh hnam tan, chhungkaw tan, kohhran tan te pawh a ni ang. Hang zawng zawngah khan kan tih tur kan nei a, duty kha kan nei ve a ni. Chutah chuanin nakum Golden Jubilee ah pawh Helai lo kal te, zanin ami te hi kan dam ang a, tih tur tam tak kan nei a ni. Kan mawhphurhna te kan nei dawn a, khatiang zawng zawng khan Golden Jubilee hlim tak leh kan mawhphurhna hlen chhuak tur khan zanin ami te hian hriselna tha kan nei tur a ni. Chumi tur chuan kan invawng tha ang. Ram leh hnam humhalh chungchangah te pawh a ni, sawi tur a tam a ni. Uaime. Kaihhnuaiah hian zaninah hian mahse khatiang hun kha ni lo a, ram leh hnam humhalh tur chuan tih tur tam tak kan nei a, ruihtheih thil te kan do tur a ni. Ruihtheih thil do tur chin chu kan hria. Ruihtheih thil a mihringa kan do lo a ni. Ruihtheih thil kan do tih hian a titute mihringa te hi kan do lo a, kan haw lo a ni. Ruihtheih thil ang kan do a ni tih kha hriat tur a ni. Khang zawng zawngah te khanin yma ten mawhphurhna role pawimawh tak kan nei a ni. Chutah chuan nakum Jubilee tur hianin zanin a mite hi mawhphurhna lian tak kan nei a. Kanan Branch yma Golden Jubilee lo thleng turah hianin keini helai mite hianin kan tih tur ti thei tur hian zanin ah hian hriselna tha, vawiin ah hian hriselna tha kan mamawh a. Chutiang tur chuan Keimahni pawh kan invawng tur a ni tih kha kan ha deuh hlek avangin kan sawi a, nakinah zingah Darnga vel bawrah a nih chu Vice President banna a rawn siam ang a, kan ban hnuah khan hruaitute a bikin Lower Kanan hruaitute atang te khan nakinah haw darh tawh hnuah chhunah maw te kuang han lak leh te kha a buaithlak a, kan haw darh hmain Kuang te kan la ang a, kan indah ang a, chhan chu kan haw san vek thei awm thin a ni tiang ni lo tur khanin kan indah fel vek ang a, chuan eng emaw nula tlangval ten kan tih tur thenkhat kan tih ngai te pawh kan tih dawn a ni, khang te kha kan sawi lawk bawk a ni. Vawinia khan Community Hall a invui lovin helai hmunah hian ka invui dawn a ni tih kha thalai ten kan hre bawk dawn nia. Thlan lai tur te pawh kan hmu mai thei a, thlan lai tur te khanin thlan hlui Robert-a, Robert MS Dawngliana thlanah kha kha kan inhai bawk dawn ni tih kha an hre dawn nia. Khan kan zai chhunzawm leh dawn nia. A then tlei var thlan lai tura liam mai duh te an awm thin a, in tha lai kan hah lam ni loin zan khuaiin a kan tih tur ni mah se kan han thu ngat ngat a, i nu leh pa lo lan lo hi chuan mithi chhungte han rin san mai te hi a hrehawm thin a, zanin lo kal te pawn kan nu leh pa te kan pi leh pu te han hrilh nawn ta ila thain kan hria a, kan president khan a chin a din khan a lo sawi a, vice president in a hun tawh lo. Hun tawp lo siam rawh se a ti a. Kan din hma hret na chhan pawh dar 12 vel khan te zawka inkhelhpui te leh football lama club lama ka thawhpui te chuan ding turin min ti min ti ve tawh a. Te zawka chanchin hi a sawi thei ber te zinga mi te pawh hi ka ni ve in kan hria a. Kanan veng YMA VC team te pawh ni anga Local Council team te a hma chuan VC team te a ni thin a, Local Council a pianna la rei lo a, YMA team te U Zomawia kha a enkawl ngat ngat thin a, chumi hnuah 2014 ah khan kei in kan thlak ve a, kan han veng YMA team te, in club te, VC team, Local Council team enkawl a, chumi kawngah chuan te zawka hi A club ang te, YMA team ang te, VC team te, Local Council team ang pawn kum sarih vel zet chu a enkawltu ah te tin kan thawk ho bawk a. A chanchin hi sawi tur a football career pawh nianga tin a naupang te atanga sawlai field a siam that hma atanga Football a buaipui nasat zia leh a atchilh zia te pawh a sawi thei. Tute zinga mi ka ni ve a, tin Pu Biak Chunglawng te chhungkua hrim hrim chanchin pawh i sawi ve thei tur te zinga mi ka nia zan chumi a nih vang chuanin a zan lampang a din kha tlemin ka inthlahrung deuh hlek a zai te a tui a, i tawi tek a sawi ve duh vangin i kan ding hma hret a ni. Hei a Pu Biak Chunglawng hi kan fak duh a, a pa nih a tling hle in kan hria hetlai colony angin an awm a, engkim mai kan hria kan hei lo a, a tute zawng zawng a kawng tha an zawh bik lo a, tai hiar tak tak te pawn awm ve thin a, amaherawh chu a hui khawm a kawng engkimah a buaipui a, a tulpui a, pa nih a tling hle mai tih laia kha kan veng pa ah chuan a fak ber a fak awm ber te zinga mi a ni awm e tih laia kha a zan inah hian kan sawi duh hrim hrim a ka rilru a awm reng a. Tin, hei Pu Biak Chungnawng hi Mizoramah chuan football ah chuan palar a nia. Mahse, a pa Pu Khuanga khan min tluk lo a ti thin a, Pu Khuanga te inkhel te kha chu keini hmuh phak rual a ni lo a. Departmental khe departmental team a awm thin a, sawmkaw chho vel khan PWD te, Aizawl FC te, Power te, PHE te, Police te chutiang chuan team tha tak tak din thin a ni a. Khatiang lai tluka Mizoramah football era nasat lai kha awmin ka hre lo a, MPL vawiin ni thlengin kan thlirin a tempha zingah te pawh kan tel a. Khatiang hun lai khan Pu Biak Chungnung hi bulldozer tih thin a ni. A tha em em a, PWD ah a khel thin a, a football thiam vang te pawh a niin kan hria a, sorkar hna nghet te an hmu chho a, JE te pawn a pension a. Chutiang chuanin a fate tin a unau fate pawh an ni chho a, hei Pu Joseph-a te pawh Tin Zaute te, Hming Chungnunga te, Sama te, Tezawka te, tin ah Senior ah chuan an khel hman chiah lo a, Zohmingthanga te, Ricky-a te kha an tha em em a ni. Ih ram tan an tangkai a, an football thiam vang te pawh tih lah vawiinah ah hna nghet te pawh ah tam takin ih an hmuh phah a. An ni chhungkua in Kanan veng football min chawlhsan atang hian Kanan veng football hian an hun laia team an din ang kha khatiang anga tha kha kan la din leh lo ni vawiin ni thleng hian 2007 ah Central YMA ah kan champion a, ropui takin veng pumin ruai thein kan lawm a, kha bak kha chu Central YMA hian kan champion zui leh tawh lo va. Khatlai kha kha khami hun an kan champion kum khan first 11 atang khan players paruk tlai colony hian an thawh thei a ni. Khatiang ang kha kan vengah hian kan la tawng lo a, tin anmahni hun an colony an unau a kanan veng team A an tel tluka team tha kha kan la din leh lo a ka sawi ang han din leh tur pawn a har viau in ka ring a. Players tha pahnih khat te hi chu han nei ve thin mai la, team tak tak anga team tha din hi vawi thleng hian kan la nei leh lo a, kan an veng tan hian an hlu em em a ni. Hun a kal deuh hlek tawh a, mi tam tak hi chuan kan hre lo ang. Tin, joint yma sport te pawh an awm a, hmeichhe lamah ni se mai te athletics velah an tha em em a, veng tan an thawh lawk a, hei Amal Sawmi te pawh volleyball ah te chutiang chuanin Tin, a inkhel lo chi te pawh kha helai Joint Women's Sport kan han neih phei kha chuan a tang ber ber leh a veng chhung hui khawm tu kha an ni thin a ni. Tin, Central YMA Tako Four inhrui pawh tournament te kan han nei a, chutiangah te chuanin nu Chhuani te, nu Zuali te pawh an tangkai em em a ni. Anni tluk a Veng tana thawh hlawk hi an awm kher lo ang. I football ah pawh ni se tin thil hrang hrangah sawi tur tam tak a awm awm e. He zawka pawh a ni tho a, a nau angin ka en a, a changin a uai mai ang te pawn kan inkoh lawp lawp a, harsatna a neih chungchangah te pawh te a chutiang khatiang a nia, puih i duh chuan engtik hun lai pawn ka puih thei chu chutiang khatiang han tih te chutiang kawng hrang hrangin ka infuih ve a. A football career zawng zawng te kha chu kan sawi ngai loin kan hria a, i mahni lawkah a unaupa kan sun a, ui tak chungin Zoramin a ui a, football arsi eng tak a her liam tih khawpin Zoramin kan ui a, a mit a mitmu pawh a la keh lo ang tia tiang hian te zawka chungah thihna a lo thleng leh a, a pawi hle mai a, Kanan branch yma chuan kan tur tak zet a ni tih lai pawh kha ih kan sawi duh a, chutiang chuan a chanchin sawi tur teh zawk a chanchin ringawt pawh hi sawi dawn ila sawi tham fe kha a naupang lai atang hre ve in ka inhria a, tin a nu nu Zuali hian a tuar ngawt hian kan ring a, teh zawk a te unau hi pa lo a a enkawl seilen an ni a, a hmangaih a ni. Ih mi tam tak chu tan chuan a dem awm lek lek mange aw tih tur khawpin a hmangaih a ni. Teh zawka hi fa u a lo ni a, Robert-a a lo boral hma a, ih a fapa a ni bawk a, Nuzuali tan hian a thianpa a ni bawk a, chhungkaw pa ang thaw thang a ni bawk a, chutiang chuan a zui pawh a inzui nasa a ni teh zawka nen hian Nuzuali hi Nuzuali tan pawn a bik takin kan tawngtai pui te pawh a pawimawh hle awm e tih lai te kha a tawp khartu nih manah te pawh kan sawi duh a. Zan tira ka rilru awm chu football kan han veng tan lo khel tawh zawng zawng te, club tan lo khel tawh zawng zawng te a vuina i kal vek ang u tih te kha sawi te pawh kan chak a, zan players ho tam lai khan kan ding hreh deuh hlek a, ding tura min nawr Teha an han awm ve nak nak a, amaherawh chu vawiinah te pawh thalai tam tak vawiin lo kal te hi chu ka hna ka tul em mai a maw kan ti a nih loh chuan te zawka thlah liam tur hian te zawka hun hnung kohhran program a hman turah hian tel vek te pawh tum ta ila a tha awm e, atan tih tur hi kan ngah tawh lo hle mai tih lai te pawh kha Kan sawi duh a ni. Hla pakhat ka thlang a, ka thlan kan sak zawh a, kan ding a, Lalpa tawngtaina kan sawi ang a, kan hun kan ti tawp a, kan sawi ang khan vawiinah hetlai hmunah dar 12 ah vui tur, vuina program hman tur a nih kha. Chinah khan ka thlang tawh a, lungngaihni leh lawmlai ni hian kha kan thlang ang e. Ka duh a, hei keini hi Kanan veng hian awm hmasa pawn ka ni ve reng ta mai a, an ni ho te pawh hian ni tho a, Kanan vengah hian chanchin hi kan hre em em a, a chhungte hi an thi mawlh mawlh hi ni ber mai a, ih Mara chu hengah pawh hian Pathian remruatna a ni miau sia chu man kan dal thei tak tak lo va, Pathian remruatna hi chu chuvang chuan mi pawhin Pathian remruatna a ngai thiam si lovin Ih, an vanglai hun a liam zo ta ni piak chunga tu leh fate zawng zawng pawh ih an liam ta duai duai mai tih hi ka nan veng hming that tu te kha tunah chuan an ṭil zo dawn ta dek mai tih hi ka ngaihtuahna a awm a, an lu a leng khawp mai a, an ni kan sikul naupang zingah pawh an chhuan em em te khan ni avangin tawi te thu an sawi ve lawk a thahna an sawi ve lek a ni kan duh a nih deuh nia chuvang chuan vawinia min a men lo kan tha a ni tih te hi ka rin zual a. Te zawk a tin a kuh lah thin hian ni a, Sabbath te, a hming chung hnunga te phei kha chu Heng laiah hian an an chak em em a inkhel te kha khatiang chi te khan lo leng hnuah chuan an lo ṭin zo dawn ta der mai tih hi ih vawiinah hian kan kan sawi ve duh lawk a nia. Tin, chu bakah chuan hei kan ram hi heti hian kan kal le kan kal zel mai dawn zawng a nia. Ih hei hi tawi te kan sawi ve duh chu ih Synod tirh khan Siliguri bial kan zuk fang ve a, hman deuh lawk khan ih khu lamah chuan kan field secretary khan mipa siri kan zuk kal a min ko khawm a, ih zan lamah khan ti hianin ih thil kan sawi teh ang a ti a, thil an sawi a ih Aizawlah chuan zu leh hmuam in ti nasa lutuk a, kuhva sahdah tuibur meizial hi In ei tui ber a ni mai a, chu bakah chuan zui in bawk a, tin lehkhu te engkim hi Kristian ho hian chuan in ti thiang vek mai a, hei hi chu in kal fuh lo deuh zawng a ni min ti a, chuvang chuan vawiinniah hian kuhva sahdah tuibur vel zir zung khan ding teh u a ti a, kan han ding thawt mai a, an han ding thawt a paruk pasarih kalah khan paruk an ding a ni, chu chu hang ho chuan Pathian chu i sawi thei lovang an ti ta mai a, keimah chiah kha Ku zuk leh hmuam ti lo ka nia, keimah chiah khan ka sawi thei dawn maw ka ti deuh rilru a. Marawh chu hei kan cham chhung hian ih ni hnih khat chhung hian in ha kha ti va thauh langin in ha kha nawt u lang mai ho ten ih khamia in hei theih chuan ih a a var tir kha nawk chuan an awih thawng chu maw an tia an sawi ve ta thliah thliah kha a nia. Chuvang chuan hetiang hian kan hnam dang Kristian te hi lo en dan hi chu a lo va tha lo em ve aw. Keini Mizoram Kanan veng a inkhel thiam inti ve thin te kan nia mi hei Aizawl ah pawn an hming a lang ve zauh zauh reng a ni a, chutiang taka min thang ve pawh kha a kan hming hi Kanan veng chauh lovin Mizoram hi kan van thang tlawm tawh em ve aw, mi veng in an inhmuh dan leh mi ram in an inhmuh dan te tih ka ti a, tin Israel an zuk kal thin a chuanin a an ni lam chu cancer tih hi lo hre lo reng reng mai kha lo nia. Cancer natna hi nge ni an ti mai mai a, cancer hian an lo thi ve ngai lo. Kan ramah hian chuan cancer a thi hian tam vel, kan tam em reng mai hei, kan thi zawih zawih reng mai a ni a. Vawinia pawh hian kan naute pawh hian dik chuan ih ziak thiam lo va, an han tlangval chhuak kha ih zu te khan han chawhleh ve deuh nak nak te pawh a nia nge. Ih mahse tun hnuah chuan chuan Israel pawh ni chuang bik lo mai, heng kan kawchhung hi a herh thawng lutuk a, ih zu leh mum an insat lutuk chuan Kan nun hi a to tlo lo tak, a lo tlo lo thin a ni tih te pawh kha i vawiin hian kan hriat that pawh pawimawh hle in ka hre mai a, chuvang chu kan ram hian sim tur kan va ngah em? Haw u, i mi veng ha mi ram te pawna an entawn tlak hi nung hram hram tawh teh rua, zu leh mum kan tih te pawh i ti lutuk tawh lo la, Pathian chu kan sawi tum tum kuhva te i sen huam kan mai bawk si te hi a inhmeh lo lutuk a ni tih te pawh kha vawiin hian kan hriat thar pawh pawimawhin kan hria a, i tichuan hei kan veng. Tih hming tha tu ten liam zawih zawih zel te hi pawi ka ti ve hle mai. A lan veng a awm hmun ve pawl an lo nih bakah hian an ni sil buan hian chu inbar riau kan nei bawk nen hian chu chu tawi te kan sawi ve duh nia a tawi te kan tawngtai ve te thlah tawngtai tawi te han thlah lian ve ka duh e. Tawngtai hle. Aw Lalpa, kan Pathian chu nung ber a ni hmangaih em em tu. He kan chena khawvel atana i buatsaih hi chu Lalpa kan ngaih em em thil a inpawh a, ka inthen vang hmun tura i buatsaih ni riau si a. Vawinia pawh heng ilo rinzual a teh zawk a chuan Lalpa ka Pathian nangmah remruat hi khawvel na chhuahsan ve leh ta. Anni hi unau ho hi Lalpa kan Pathian Kanaan vengah pawh khelnaah hian a ti hming tha tu te an ni a. Kanaan veng pawhin kan chhuang em em thin ni tih kan hria a. Tichuan Lalpan lai atang keini pawn kan lo hrual ve pawh thin a ni a. Lalpa kan Pathian ropui vawinia hi chuan Nangmah remruan khawvel lo chhuahsan ta vung vung mai. Tichuan Lalpa kan Pathian mah erawh chu hei a nu te leh a unau te dang te leh a chhungkhat lei na te an la dam a. Khawngaih takin heng mi nen pawh hian nang i awm zel kan va duh teh nu leh man tan kan tawngtai sak a ni. Lalpa kan Pathian ropui nang chu Pathian nung engkim te thei fak tlak chawi ngawi tlak leh rinna i hma tlak a nih zia tel lo hriat thar zel theih nan Lalpa tu nu zelah hian chuan Lalpa an dam chhunah hian nangmah rawngbâwl tura i inpek thar zel thei turin an tan ka rawn tawngtai sak ve e. Kei misual leh mi chak lo tak hian Lalpa kan Pathian ropui hian kan naute ho hi a hun lovah hian an liam zawih zawih reng mai. Heng te kan ram a nat na ni tih te kan hria. Chuvang chu khawngaih takin kan ram dung leh vangah hian Lalpa kan Pathian ropui kan tihsual leh kan nihsual tam tak awm hi sim thei turin min tanpui la. Nangmah lam hawi tur leh Lalpa kan Pathian in ngaitawm taka nangmah lam hi a hnung zui turin awm kan lo thih zawk na turin Kan thinlung lei khek te min leh sak lel mah min hip nai ang che. I kutah kan inhlan thar nawn leh e. Vawiin kan thil tih zawng zawng pawh i ropui nan lo ni rawh se. Chung chu min chhan dam tu kan Lalpa Isua min kan dil e. Amen. Reilo te han ding ve zawk ka duh a. Lalramnghaka pautu ka ni a, Kanan Veng Football Club ah hian President ni lai mek ka ni a, Football Club hminga tei zawk a chanchin hi tlem te han sawi ka duh a, tin YMA Vice President ni lai mek ka ni a, YMA tan khawtlang tana a theihna a lo hman tawh chanchin te pawh tawi te han sawi ka duh a, thingtui lai te remchangah lain. Ih, he zawka hi hei a hun hnung lampang kan hria a, hetiang ringawt hian khawvel hi a hmang lo ni tih lai pawh hi han tarlan ih kan chak ve hrim hrim a, a football thiam zia chu sawi a ngai awm lo e. Zoram khawvel kanan veng tan ih arsi lian a her liam kan ti lo thei lo. Amah tluka a position football ah midfield ah amah tluka thiam leh ball pet thiam Mizoram Mizoram in kan la nei lo a ni tih lai kha kan sawi duh a. Kanan veng football hi mi thahnem ngai tak tak ten an lo enkawl thin a. 2014 tanga kanan veng football Uaime team te, VC a nih hun laia VC team te, tin Local Council nih hnuah Local Council team te, tin vawiin ni thlengin Football Club team te lo enkawl ve thinin 2014 tang khan he zawka nen hian team ah club tan te, Uaime team tan te, Local Council team tan te, VC team tan te chutiang chuan kan lo inkaihruai tawh thin a. Tin ball par a pek lai tanga Rubber ball a pet lai, ball size thum a pet lai atang thleng a, hmutu feel ngaihna em em ih a ni a. Chutiang chuanin ah field a kan han practice kan han kal vel te hi teh zawkah hian a thleng hma ber te zingah a tang thin a, kum upa lampang senior players a ni chung khan naupang zawk te a lo welcome a, tin practice lai ten inkhelh lai ten ball te an liam a sulai field te tin field ang kan hman te a lo hnimin awi te a lo awm thin a, practice zawhah te training zawhah te match neih zawhah te ball liam zawng turin a kal hmasa ber a ni thin a, ih naupangin a hnung an zui thin a, tin. Ah training lai te pawh a ni ang a, tin match day ah te pawh ball te tin equipment hrang hrang tray ah exer lakna te pawh kan han keng thin a, kan bungrua seng hawitu leh seng khawmtu hmasa ber a ni thin a, tin field an neih em avangin YMA bungrua ah sport football club bungrua zawng zawng te hi aman a kutah a keng vek zel a ni. Tin mihring mi ze tha tak tawng tam lo Aiupa zah thiam tak a ni tih lai pawh kha kan sawi duh a. Kanan veng football tan hian thlan tui far zawih zawihin rim takin a lo inpe thin a ni tih lai pawh kha kan sawi duh a. Tin ram tan pawh nasa taka lo inkhel thinin tin Tripura ah phei chuan king an ti a ni. A ni tluka Mizo players ah Tripura boruak nei lian football players an la awm lo a, tin vawiin ni thleng hian Tripura league bik ah chuan a ni aia hlawh hnem pawh an la awmin ka hre lo a, chutiang chuanin football ah te sulhnu ropui tak a nei a, tin YMA lamah pawh ni se kan sawi kai duh zawk chu thlan lei ah hian a awl ngai mang lo thin a ni, tin khuar in kal ah te kan hria angin a hun tawp lamah buan hneh loh a nei a. Thalai te kha kan lo hre lian ang tih kan hlau a, he zawka hi Zoram khawvel kan an veng tan hian chahna ropui tak hi a ni tih laia kha vawiin ni ah hian kan sawi duh a, Kanan Football Club chuan kan ui em em a, a kalsan tak a chhungte Pathianin awmpui rawh se tih hi kan tawngtaina a ni e, ka lawm e. tu sual leh buaina karah hian. Thlarauin min hruai ang che. I thisena i tlansa te sual a hliamin. Lawmna luipui luang lai an chawl e. Thil dang aiin i ropui e ka chhan dam tu. I kut chhuak par kan lawm e. Thil siam aiin i mawi zual e ka chhandam tu. I hmangaihna hmel kan sawi thei lo. Lei hi Lalpa. Engemaw zat chu an tar lang tawhin ka hria. Chanchin ropui leh tha sawi tur nei lo mai la a phu lo. A ti ve te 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 Pathian khawngaihna avanga a ti ve te te te. Zirtirtu te leh yma hruaitu ten a phu loh chawimawina an hlan vek a, kan va lawm em kan chhungkuah hian. Chhungkaw aiawh ah ka u. Ding dawn thang ka hria bulah hian sawi tur tam tak awm mah sela a natna pawh kan sawi chiang dawn lo a, amaherawh chu ka fapa ka hriat zual leh hi ka fapa a ni a, ka thianpa a ni bawk a ni. Ni lo ka siam dawn nia. Vawiinah hian kan tana hlu ber chu Lal Isua Krista a ni. Chu Isua Krista avanga ka neih ka hriat zual leh hi ka kut ka ke a ni ve a. Vawiinah tan tih theih ka nei lo a. Chuvang chuan vawiinah hian a hun hnuai hian Pathian khawngaihna hreh hle mai ila ka ti lo thei lo a ni. Hla a rawng chungah hian sak ka duh a, ka duh a lo tan reng a, ani pawn Vai milian tak tak hmaah a nu hi min zahpui ngai lo a, tuma mah mi zahpui ngai lo, zahpui awm taka ka nun lai pawh a min tuam lawmtu damdawiina ka luh chang pawh a duty nurse ten tunge lian hriat loh khawp a mi enkawltu ka pasal nge a nih ka fapa tih an rin theih loh, ka pasal atan an rin a niin an hre chiah si lo. Ka fapa a ni dawn se, a ni em em in an hre bawk si lo a, chu chu Ka fapa ka chung chu ka chungchangah hian ka fapa chungah hian ka lawm em em a ni tih kan sawi dawn in sawi tur tam hle mahsela la Pathian fakna la tawi te an sak ka duh a ni. Hmangaih lungduh kal ta ti chuan kan zinna ram leinin awm hi nu chuanin tu dang ngai lovin an leng kei pawh len hlan ka nghak hmel hle. Aw ka lawm na ti kim tui suh, i hmangaihna ka tan a hlu. Harsatna te ka tawn ni lo phal hi, phu lo hmangaihna lo va ni e. Riangvai leh chanhai te hnemtu, ka lungpui nghet leh ka himna. I ang chhungah chuan ka tha muang si, i hming fak lo thei ka ni lo. Aw ka lawm na ti kim tui suh, i hmangaihna ka tan hian a lu. Harsatna te kan tawn ni lo phal hi, phu lo hmangaihna lo va ni em. Thlafam ngaia ka rum laiin hlimna turin ka hmu lo va, mahse i khawngaihna ka hria suaiin thlamuan neiin ka khat liam ta. Aw ka lawm na ti kim tui suh, i hmangaihna ka tan hian a lu. Harsatna te kan tawn ni lo phal hi, phu lo hmangaihna lo va ni em. An lenna ram mawi ka thirin, lungchim mittui nen zai an hawl. Harsatna vanga lawmna ka chan hi, phu lo hmangaihna lo ni. Lalpa Isua Krista chu fakin awm rawh se, Lalpan ropuina chang rawh se. Kalo kalo kalo. Thlalak dan tur hi Youth Pastor Nuzuali kha thu reng ta se. Youth Pastor Kohhran Committee, Kohhran upa leh Tual upa lo kal zawng zawng te Ram pathum ila thleng chauh kha kan han puang tui phawt ang a, an kawi chhunzawm zel dawn e. A hnung lampanga thu leh ding kan awm chuanin in lo lang dawn a, kawngpui lamah chhoh theih chuan duhthusam a ni. Pangpar kha dah sawn deuh lek rawh hliah dawn nia mahni aw ti kha. Youth Pastor Zawh Kohhran Committee. One, two, ah. Thlanmual. Uina hmun kalpui a ni a. A han hmang leh ang a, lo kal tur an awm a nih pawhin an lo kal ang a, an rawn nang chen chen an rawn nang ve mai turah ngai ila vang e. Le hi kan hmuh leh kan hriat angin vawinia kan unaupa, kan nau, kan fapa tiang hian Chatun ram min pan san a, mihring lam a thlir chuan a ngaihawm dawn hle, a ngaihawm ngawih ngawih a. Amaherawhchu he khawvel piah khawvelah beiseina ringtute chuan kan nei a, chu mi beisei thiam apiang chuan heng thihna te, tawrh thiam theihna te hi anmahni ah lo awm thin a, Pathian thu tangkaina a ni. He Pathian thu tui deuh hlek ka chhiar anga ka sawi fiah zui lo anga laiah hmun tawi te hmangin Pathian thawlin a thu thianghlim kan chhiar ange. Rin thawnkhat 15 chang 15 tang hian Nimahsela, mi tute emaw chuan mithite chu engtin nge kaihhnawhin an awm dawn? Eng ang taksa nge an rawn put dawn an ti a ni ang e. Nang mi a, i tu hi a thih zet loh chuan a nung ngai lo. I tu hian a taksa lo awm tur chu i duh lo a, a chi mai i duh zawk thin. Buh fang emaw, chi dang fang emaw a ni thei e. Nimahsela Pathianin ama duh ang zelin taksa a pe thin. Chitin hnenah mahni taksa theuh chu a pe a ni. Tisa zawng zawng hi tisa thuhmun an ni vek lo. Mihring tisa a dang a, sa tisa a dang a, sangha tisa a dang a, sava tisa a dang a ni. Tih hliah mitthi thawh lehna pawh hi chutiang bawk chu a ni. Tawih theia kumin a awm a, tawih thei lova kaihthawhin a awm. Chawimawi lova kumin a awm a, ropui taka kaihthawhin a awm. Chakna nei lova khumin a awm a, thil tih theihna neia kaihthawhin a awm. Pianpui taksa chu khumin a awm a, thlarau lam taksa a kaihthawhin a awm. Pianpui taksa pangngai a awm a, thlarau lam taksa a awm bawk. Kan Pathian ruin ti a ni. Helai hian. Mihring taksa awm a, phumin a awm a, tho leh taksa a awm a, chu chu he kan phum mek taksa ang ti tawh lovin tlawm taka phumin awm mah se ropui taka kaihthawhin tho leh taksa chu a awm dawn a ni tiin kan Bible-in he lei kan taksa leh tho leh ta taksa danglamna min hrilh a ni. Chu chu vawiin a helaia te zawka Thanmuala thlah liamna lo kal zawng zawng te hian thawh lehna taksa ka chang dawn em? Kei hi ropui taka kaihthawhin ka awm dawn em? Ropui taka vui liam ai chuan ropui taka kaihthawh thlahleltu ka ni em tih te mahni in en theuh ila a tha awm e. A chutianghlim Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. A tawngtai anga tichuan thlan lam kan pan dawn nia. Tawngtai u. Lalpa kan Pathian duh tak thuin min hriat tir a kan dam chen rei loh zia te. Chu kan dam chen i Bible a kan hmuh aia hma ten hei kan invui liam mek a ni. Tlawm tak leh ropui lo taka vui liamin kan awm a. Mahse Lalpa nangmah ringtute chu ropui takin natna te, lungngaihna te, harsatna te, thihna te, chahna te awm tawh lohna ramah tho leh taksa in i kai tho leh dawn a ni tih i thuin min hriat tir a ni. Chu chu thihna avanga lungngai te inhnemna atan Jakob Paula chuan Thesalonika ho hnenah heng thu hian lo inthlamuan thin lo u tiin min hrilh a ni. Vawinia hei kan unaupa te zawka chhunliamtute zawng zawng hian he khawvel piah khawvelah tho leh taksa in kan tho ve leh dawn em? Ropui taka kaihthawhin kei mi tlawm tak hi kal awm dawn em? Tih he a taka kan thil tawn mek hi min fiahtu lo ni se kan duh em em a ni. Vawinia hian te zawka ngaih avanga mipui tla te, lungngai te, thlaphang te zawng zawng hnena Lalpa an nguina aiah hlimna thiangin tuam la. A thlapanna aiah hlimna leh thlapmuanna Thlarau Thianghlimin awmpui la, ti chak la, kan duh tak zet a ni. Nila hi ama zawna awmna awm reng reng lo. Amaherawh chu ama tan hian Pathian remruat a lo thleng a ni. Vawinia hian Pathian remruat kan chungah a thleng a ni tih hi tuartu zawng zawng ten hre ila, Chu chuan min thlem dam se kan duh e. Kan zavai ni kutah kan inkhawm tir leh a, engkim hi nangmah ropui inpuan chhuahna lo ni vek rawh se. Lal Isua hming leh i hnenah kan inkhawm a. Hei atangin kal phei put u. Khalai a phen atang khan.